me chepakat sioni anti chu alawlanga ama hi overweight ni in fiam thodu tak zakzum le mani in rin tok na nei lo ani a chutiang mi chu ni ma se zaile lam hi nuamati ema online radio show nein a mail atilang du ngai lova a mail ati lan du lo na chan chu a fence ten a mail le pianzia an mu chuan makan ti don ema shiat wangani a show ane zo nuwa akhuma mu in aswang tuana akoma achak ber chu high school graduate ni in high school a graduate ani phochuan apin dana in khung shangin adu du huna thile eyanga amu thei don ani angai dana chuan chu tiang tluka nun dan nuam chu om theilo eiturim sha in grilled chicken nge sa zok nyang le ti in angai to ngala achung ten barbecue an lo nei chuni in rang takin in hnuaya atlan thangala anu le apa te hian duat swalin adu zat zat thilan eitir china thau hlema se anu le pa te chuan a mel tha thuan shil chen alandan an ngai poimo sakshan lo in chunga lutin an chung ko thalak in tar cho ena achung te zong zong an cherve ka wangin anun hi fairlo atihle a phir pui shia ilo langin sioni anglo takin ani hi chu apian anal zai ani phirni ma se shia I chu apian analin a mel tha a chuan adu om telbok a o ero anal vaklo ma se apianin azir boka advertisement a alang na sa hle an company a chuan zai thiamlar tak songa anti chu omin a o moyin fence tam tak aneya shia ipo hi ama ngai sang tu te zinga mi ani nge azai lai te chu thlir chinin nai taka mu thei acha kani shia I chuan lamzirin reporterin interview anneya achian ten an thik po hi thil omlo ani shan lo achan chu achian te ain alar zok miawani a manager localin company in anina interview nei andu thuaron shila shia I chu zam chengalin malak dan tur ashimai theilo achan chu phir pui sioni chu aza pui boxia sioni chu message thonin tu man an mu theilo tura lo biru turin ashila mi in phir pui overweight kanei ti an sha chuan fiam thotho nan min mang palang ti in ashil bok sioni chuan an chung ko thalak chu latha in pindana ada sha a chu mi hnuwa chuan pindana lutin interview azo ma lo chu atoma interview an nei lain shia I chuan anu le pa te chu fakin kongtin renga an thlop ta chin thuasoya reporterin pian pui aneyem ti azo chuan shia I chuan dot soyin lai zone aneya ma se foreign azin thu in changani chuti lai tak chuan sio ni pom chu launa thutin bathroom kal amamo tak zet a in sum veng yal tak nanga a maloka azi klum ei chuan na thokin in sum ngai na to thlot lo thom dim de win bathroom lam panina kal zan zana mi in an mu ang ti lau takin shia I chu a signal zeu zewa bathroom achanga alo chwa chuan tu ma an lo to lo shia I chu chwa chal ngalin a thu soi zong zong a sha thule engwangin nge foreigner zin angin a soi reng reng ti azota shia I chuan nui chungin sioni chu aza pui thule tu man overweight phir pui anei ti an shiat adu lo thu in a changa anuna changin baulen wang se ati chin thwa shil telbok shia I thu soi a sha chuan a thinrim tak zet thinrim ton chunga thilmi thla in shia inen chuan in swalin asamate ake saka atoka chuan sioni chu skula kalin chian anei lo ti a sha tle mi zong zong in ti tu da in fiam thotho nan an mangchina noilam bi rana kalin earphone angai thapa earphone awwa chan chu an chongkam me nei tak tak te chu shiat apeila owangani a classmate John mu in a dana angai zong ti a shiat denga mase John chuan musit takabia in fiam thotho nan ti mangchinin a chian tenen an nui pui hlo chin sioni chuan thil sha chuan in chu kumkal ta a thil thleng ania siani chuan Jona a mangai thu puang chhuakin lekha thona ziaka a lekha thona chuan ni khatlek poni se Jona nen in date achak thu te a thailanga masia classmate pakhat chuan chu a lekha thon chu mu in ring leng longin a chiar chhuwa saka mi te chuan an nui dur dura chung zinga chuan Jona botel ve in anui war berbera chuan a changta a sioni hi miril ru chale zakzum tak ani awangin tu ma khinglet ve ngai lawani tun hun lo lang le in sioni chuan an graduate hun tur thlirin hun a chiar ngau ngawa
alai zon nu shia ichu songanen commercial mi tur shooting an nei meka mase shia ichuan ati swal renga wangin an chol ri a songa chu a manager bula kalin shia ichu shooting nei chhun zom pui adu to lo thu shil shia ichu songa bula chuna yin pui a in huam thu ti achila atong kam chapau taka wang chuan songa chu alom lo hle songa chuan ani ang talen engma nei lo a tho pui pe lo thu a changin akal san daya amingai san em songan el sen taka achong khuma wang chuan rel runa takin atap zoi zoi mai siani chu a ui nen anin fiam lain a ui chu atlan bo daya a ui chu ko thlera te zongin khothim thlenga zonga reitak azon nuwa ui chu mu in nu pakhat ni khoshelawa tual chara lolet reng bula chuan lo oma siani chuan chunu chu polopin in lama ashwai honga chunu chu doi thiam alo ni nge siani hena chuan alom thu soinan thil pakhat ti sak adu thule a thil dil chu ati hlotin sak nge yang ti atiama atira chuan siani chuan a thu soi chu oilo mase apoina em tur a shiat lo awangin ati ta thawa adu thu sam chu a phir pui shiai anga mel chatle pian nal ani doi thiam chuan chi pe in or turin a shila thu oi takin siani chuan chi chu or ve maya thok le khata siani pum chu na men lawana in ni khoshilawina oma chuti lai vekin sha ipo lama zir lain ana thuta ni khoshilawina omve boka an har chuan damdo ina lo omin pindan pakhata an lo omduna an nu chulo kalin afa te chu an mingina kawa makti takin an unaw chuan in en he ho in an rak chiama nia an taksa ain thlak thleng tlat rengani an chunga thil thleng chu oi har sa anti in prekna mai maya nga yin an taksa chu in thlak thleng li an tuma ma se omzia omlo siani chuan a chior danglam tak chu she chuakin doi thiam nu thu soi chu a thleng dik ani ti a she thiam shia ichu doi thiam nu ina chuan a shwaya mase van doi thak takin doi thiam nu chu thlakha chung chol mang turin alo zin bo daya chutiang alo ni ta ka chuan thlakha chung chu an taksa lo ve a an om angai don ti na ni mi in an sha chwalo nan mi jing om dan tur tele thil shang anin shil sha a shia ichuan sioni chu alam lai video te entirin ati dan tur te azir tira rin lo dewin siani chuan lam chu alo ti thei phiana siani chuan apin dana arokin lam le zai alo zir chien ti asoi chuak ve ta nge ani shia in a chian te chungchang azo chuan siani chuan chian anei lo thu in a changa chu thua shia chuan shia I chuan anui so hle anina an ho chuan an nu le pa te chuan makti takin an fa te chuan lo thira a chan chu a voi khatna tan an fa te chu chian anga anin biak ve tak wangani an thuam hnoda na kalin an kor hak turte anin thlan saka phone anin thengbok shia I phone chulori in sioni chuan a chan nge angai a chan chu shia I taksa om yaw wangin local tu chu shia I manager ni in shooting nei angai thualo shila shia I chuan akal lovani chuan a hna in ator thei tur thu chilin kal turin anora sia ni chu shia I ang chuan akal ta a shooting an nei na hmun tur a thlen chuan makeup te lo hnoi sakin dar thalanga ain en chuan a hlim hle avoi khatna tan mel cha angin ain cheveta abulami te chu achunga an cha in a thau em wangin tu man an musit tolo shia ipo siani taksa mangin skula kalin John le achian tenen anin mulea a thau em wangin deu so takin an lo chong khum le bok shia ichu a thinarimin beilet adu hlea mase siani nun ti chiat sak adu lo awangin ein sum sham thung chuti lai vekin siani po alai zonu anga khosa in nuamati takzet shia ilar zia le ngai sang tu anga zia mu chuan makati hle bokani rehearsal room a lutin athwam no hak tur a mu te chuan te ati hle a chan chu korlian tak clear a hak chin wangani shia ichu a chian ten relin a mel charingota talen engma anei lo a chapau ro puisi te antia an thu soi chu shewek ma se engtin ma changlet lo shooting chu nei chanin siani chu a konfi lo hle a chan chu aza zoom em wangin mi zinga alam changam lavani a konfi lo em wangin a che swal pheng phung renga
ati dik theilo awangin siom ati to te reng nen ati me te la chuan ama awangin an group zongin an tor phati in an mo pu a siani chuan ngai damadila sia I chian te chuan makan ti hle a chan chu sia I chuan ngai dam adil ngai la awangani alem chan na ngai sakin an kalsana siani chu baduma kalina trap zoi zoya a thi chu khoyin atak sangaya le thei achak tak zet bok sia ipo in siani taksa chu mangchangkain pianal adu awanga ai ngam lo zong de eina mangta a siani chu phone in rehearsal chung changa zota siani chuan anarvas thu shilin sia I chuan engma zamna chan tur omlo tina fuya mani in rin tok na nei tura fuyin tuna chuan ataksa ahman wangin konfi takin om turin a shil bokani sia I chuan fui chhun zomin apin dan chunga zalen taka zaile lam angin in mi thla tura shilin siani po in a fuina chu zom nge atum thu in a changa sia I fuina chuan tumru na pe in theitop chwa turin aril ru siama shooting chanle to in siani alawlanga ama anglo takin konfi takin alam chhuaka nalle moi takin a zaibok chulai muna om zong makti a hloviau bok songa po in a performance sulau clear ve in zai thiam atingang mai performance azo nuwa chuan mi te chuan lompui ti sha takin kutan beng hlo a sei chachanga achuk tur chu ake che diklovin atu chepa mase van nei thak takin songan alauman man lau songa chuan anatle natlo te zotin siani chuan lom tho shila songa chu stage a chovin a omoi zet mang chuan mi te chu a oya siani chuan ngai san mel takin songa zai lai chu thlirin ataka amu chak em chin kha ani a chu wangin atak ngeya a zai lai amu thei chu van nei a interview bokani anuwa sia I manager chuan siani chu fakin a chante po in ama a anti dana thu pha choyin a zai thatak zet thu ti an shila an fangna chuan siani chu tilomin hlim takin ina ahong ta ani ina thlen chuan anu le pa te chuan lo fak luamin tumdang zong a in azai cha in alam thiam ti an lo shila anbula chuan sia ipo omve in siani hlotlin na chu lompui hnekin athik hle athik lutuk chuan siani chu tuina the a siani che dan chuan anu le pa te shil ati hai tak zet a chan chu tuya the tu chu sia I ani ti an shad lo wangani sia I chu pindana kalin siani chu zui turina ti a siani pindan an lu chuan sia I chuan thinrim takin luk hamin alovama engwangin nge azai tin hawa azai thiam lo ti a shiat vek awangin tuna chuan alaka beiseina sang tak an nei pha to don tina an khuma an taksa ain thak thleng le huna sia itan engkim abwai thak vek to don ani siani chuan ngai dam dilin an taksa ain thak thleng le ma chu azai to lowang tinain tiama sia I phone a chuan message lo thlengin a han en chuan songa hne na changin alo ni a message a mu vele sia I chuan songa nen anin bia em ti azota siani chuan an pani in kara thil thleng chu a shilve du lo sia I chuan angai na a shelo hle a chan chu anin mu nun ber kha chuan songa kha anel omlovin ngei om takin a chong khum kha ani a ma se tu na velem duet puya aron som le angloi si ani rang takin sia I chuan a duet pui thei tur thua changin sioni hna chuan a aya zai pui turin angena sioni chuan makti takin nichin loka zai to lo turin min ti zau chia sia tina changa atuka sia I chu school kalin sioni lokara honga lokar chunga chuan sioni diary mu fuina chiar saka a diary a chuan jona adu thule a thau ema wanga jon le a chianten an mu si thule chongkam deng khong tak taka an chong khum chin thute alo in zia kani a hun ton shiom tak kalsana thi dai achak thute an ziak telbok diary a thu in ziak chuan sia iril ru chu a khoyin ain thiam lo ani mai lova siani lo torna satzia a sia chuan a khonga em ani siani po lamzrin a boile to hle laman zirzo nuwa songa hne na changa message dongin rooftop a in mu puya alo soma
anin mu chuan songa chuan ama a alo chong khum dana tengai damadila siani chuan sia ile songa te in kara thil thleng chu shevelo ma se angai dam thu ina changa angai dam ani ti asia chuan songa po a tho huai mai songa chuan a onal ati thu te shilin ama an bo rak chu engpo ni se chataka an tho dun thei abe se thu te soya an du zong le ngai nat zong in ang tam tak om ti te an she chuak zela songa chuan siani chu ami ngai nat zong tak ani thu shilin chiani pialam adu thu te shilina ko a athu soi chuan siani chu tilom hle ma se songa chuan ama nilovin sia I taksa nena asoi ani ti asia ta wangin alomakim thei silo siani chuan a managerin anga reng to awangin kal angai thuashila chuti lai vek chuan sia I chan pakhat chuan an manager chulo bia in a aya sia I zai tura ati chu alom lo thualo shila siani chu an bula kalin thilan lo e meka an bula chuan ngoi ringin a chuve a teammate tele a manager te chuan makti takin an lo en renga a chan chu sia I chu mi in la sang tak ni in mi zinga thil e adu ngai lovani an manager chuan sia I chu e tur pe in salat chaw alo ni a siani chuan chutiang ang thil chu ho tham ati hle sia I po in diary chu chhiar zo to in alai zon nu chunga thil thleng te awang chuan phu balak atum ta a sia I chuan sioni musit le deu so taka ti chin tu te chu mu in anzinga pakhat chu dar thalanga in enin alo in fak chiam chiama chu thil a mu chuan sia I chuan deu so ti sia takin anuya mei chia chu thin rimin sia I hne na chuan engwanga nui zat nge ani azota ma se sia I chuan a chang lem lo thin rim devin mei chia chuan sia I chu twal chara nam thlu in a chian te chuan an lo nui dar dara sia I chuan ngoi mai tum lo ama nam thlutu chu beiletin ati ang che chuan ati veta ani nam thluk mai chu du tok lovin noal bung ang maya chiar ani thu shilin anui so zuya chunu chuan benatum le a ma se sia I chuan aban chu mer sakin hetiang anga a khosale ani chuan ala in chhir tur thu ina wawa anbula chuan jona po lo omve rengin tan alo tuma ma se sia I chuan ngai nep mel devin jona hne na chuan nu le 5000 hnuaya in lawai engatan ma ate lo thu shila konfi in chung mi te chu vai kyang in akal santa ani sioni mi za danglam thut chu makti takin an thlir tlang rengot mi in kil toy mi poi soi hlau ni chin khatuna chuan hlau nei lo huai sen le ro thap tak ni to inan sia ani songa chu khohar taka chu in sia I thalak en kwala angai tak zet sia I chu message thonin rooftop in mu puya soma sianin message a mu chuan phur takin muturin akala songa chuan sia I chu a mangai thu shilin atira chuan a mel chat wang chawa ngai zo anga mi ten an ngai a hlau awangin a nai ngam lawa ma se tu na chuan ami zedum takle a omoi taka wangin a zuna awai thu shilta ani siani chu hlim nei na khata ma se lai zon nu taksa omani awangin alom na ero akim thei silo chuti chung chuan ani po in angai nat zia chu a shil ve ta thau an na tho bana in mule turin anin tiama ma se sia I chian pakhat chuan anom dun lai chu aruk te in thla alo lak saka sia I chu ina omin a omai maya ti tur ane thlor lo awangin doi thiam nu in lam panina kala ma se doi thiam nu zin chu alo la holo athil ti tur te ati zo nuwa sia ni chu songa muturin akala songa nen chuan in mu in an hla sak tur te an soiduna siani chuan milar songa te angin adu ve ani ti asia chuan hlimin chutianga omthei char chu achak hle kut in kai rialin hlim takin an hoduna sianin ina thlen chuan huana sia ina lo ngak renga sia I chuan ele mutbak ti tur dang anei lo awangin khwar takin hunam mang ti achang hle annuna thilpui mo thlenga omem ti te anin zota siani chuan atak samang changkain arukin songanen anin date ti ashil dulo chutiang bokin sia ipo in alai zon nu taksa mangin ama musitle ti du da tu te chu a beili tani ti ashil du bik chuang lo an pani chuan thuruk nei ve in har satna anin siam sakreng ti reng anin sheton boxi lawani sia I chuan an taksa pa ngai an nei le theinan ni som panga chau an nei to thwa sei chhuaka
chu thua sia chuan siani chu alungai hle a chan chu tuna a hun hlim tak ton hi top mai ta na phal lawani mel chale pianal tak ni a songanen omdun renga du ani siani le songa te po chu aruk thei angberin rooftop a chuan anin mule ta a sia ipo school kalin siani diary chu a chher chun zom le a diary a chuan siani chu zaile lam competition a tel turin alo in ziak lut ve a mase judge ten apian mang deu so taka an soi lai sia ta wangin competition a chuan telngam lovin rilruna takin a chapani ti a sia chuan alai zon nu chu a khongai thar le ta alai zonu talen mu saklawa apian phunga changin thutluk na an siam ti a sia chuan a thinarim lebok an skola chuan classmate chen khatte chuan la manzira an lam zeilo em wangin siai chuan anuya an zinga pakhat chuan thinrim takin chutiang fakawa lam thiam ini chuan milo entirla ti in chawna asiama sia I chuan a chawna chupomin lam tur chuan a chuak ta a anzinga chuan lam zei ber ni in chutiang taka alam zei chu makti lo rual ani lo bok siani ang thau lutuk chutiang taka alam zei chu oi a har save bok e mani jona taknial po in soi ngai na shelo siani mi zein thak danglam chu lomin shat chian le zwal chak na anei pha a chumi zan chuan siani chu ina hongin a eitur du berberin alo muak ti a sha chuan alom hle mase sia I chuan lo dangin ataksa ti chelo tur na shila sia in a diary a chiar ti a sha chuan siani chu alom lo hle ami malnun ati borban saka ngai an unaw chuan in swala an taksa an la in thleng ti an sha chuan an ma ni le an ma ni chu anin tinata zo kani ni som panga chau an nei to awangin chu hun hluthak chu siani chuan songanen hlim taka hunan man theinan rem changa manatum rana atuka siani le songa te chuan commercial turatan shooting an nei le a anuwa siani chu studio omin an dwe turaziaka songan a radio program a follow ani ti a sha chuan makati hle songa chuan chu radio program a zai chin meichia o chunal ati ziate shilin engang mel punge ani ero a shat lo thua shila siani chuan chu meichia chu ama ani thua shil chak viau ma se a soingam ngang lovani chuti live vek chuan sia I chuan siani laptop chu anin a radio program chu a ona engma shave heklo tipal thil thu in camera chu a on fu pal ta hlau mai a fence te zong zong chuan siani mel le pian mang dik tak chuan muta a mel le pian mang an muta ka chuan a fence te chuan tongkam deng khong le ngei om tak takin comment an hmut sia sia I chu chi ai chederin ti to patuma ma se thei bok si lo siani ina ho chuan thil thleng te chu sia in aril ro ha hle apin dana kalin ril runa takina chapa songan ani na dik tak amu huna chuan a hodona ni ti a shat na chuan aril ru atina le zwal bok a thi chu wanin mi te chuan an thil mu te chu shereng lo se du hle ril runa tak chuan amu hil zui bok atok zinga tho chuan a live broadcast su alo in delete vek ti amu a ama zana thil thleng te chu tu manan shelo amu mangai mo ati hiala ma se a chior chuan adu apiang ati sakthei ti a she chuak ta a chi chuan thil ati thei tak tak em ti sha chianan a chian pakhat thuam no chu chet tura adu thosaya a soi ang tak tak chuan a thleng le chumi nuwa e tur du zong soi le in a nu loka an manager chuan a e tur soi ang chia chia chu lo keng le bok sianin adu thu sam a soi anga piang te a thleng dik zel ti a sha chuan makati hle chum khat po songa chuan a zaila yin hla thua theng hil pal lau maya siani chuan a chi chuwanin songa chu chadewa zai tura adu thosoya adu thu sam chu thleng dik nge mase chu chi chuan a chezong po in ngong anei thei ti a she chuak thwai bok songa chu mi hla thuru anga puni in bum mang angin an chua chu thua sha chuan songa chu studio in kharki pin shi om ti takin huna manga siani chuan message thon jam chi a mase songa chuan a chan let lo awangin ama nge chu kalina hnem ta a songa chuan zai chol san atum thualo shila mase siani chuan songa chu talen chatak nei ani thule mi te soi mai mai chu enga tan ma angai lo turina fuya songa chuan zai puin an dwe tur te chu an zir dun ta zo kani an zai zo nu chuan songa chuan lom thu shilin anuna aron in lana wanga alom thu te ashila
skula ve thung chuan sia ichu ama lo musit em chin te chuan an lo pana lam azir tirani phot chuan voi khatma anti boy to lo thur thu in anin tiama sia ichuan lom takin lo pom lam te chu zir tirin ma an son thei nan ti dan tur te shila hun po liam vezelin thakhat ani don ta ataksa nei let le tura a in ngai awangin sia ichu ahlim hle sioni te unaw chu doi thiam nu ina chuan an vakala mase doi thiam nu chu alo la holova aruk te in sioni chuan chi chu wanin songanen an zai dun ma chu an taksa in thleng ri lo turin adila atuk skulan kal chuan jona chuan sia ichu mu in nel om takin alo bia a mase sia ichuan ram takalo changin nai lo turin ashila school bana sia ichu in lampani nakala kong sira ei tur rim chuan ahnar verina kirle a tuiti taka ai muar lai chuan siani ei theilu tuk adeu so chin dan te chu angai tua chhuaka ain thiam lo hle siani taksa awma wangin ani po in siani ang che in thunun lo lekin ati ang che in ati ve ani ti a she chhuak bok songa po in tuai thar le in zai chhun zom le atum ta a press conference kovin a chanchin an soi zong chu thil sha swal wang mai ani thuashila press conference an nei mek line sioni nen an thalak chu aron viral le a reporter te chuan eng ang in lai chin nange an nei ti an zo chuan songa chuan chang du lovina kalsana sha in thil thleng alo shat ve chuan thin rim takin siani chuwa an khuma ama vanga aming chat vek thu te shilbok mase siani chuan songa chu chanin songa chu mi chatak ani thule amangai thuashila sha I chuan nui so in ama le ama ain bu mai ti na chang thunga songan thudik tak asha thuna akal san nge don ti na shilbok an unawa anin hia lai chuan songa lo langin sha I chu alo chana siani chuan ama ngai sang tu thik thu chetak anga yani chuata tluthal reng chu sha idik tak ani ti renga shelo athil mu chuan siani ril ru atina tak zet tuna chuan thudik tak asha chiang to songa chuan engti kong zong ma in amangai theidon lo siani chu ril ru na taka chapin aswang to na khovela acheng mai ni ti ain che chwaka inan thlen chuan a thi chu kengin doi thiam in lampani na kala atak sangaya kirle angai to ani doi thiam nu in an vathen chuan chanchin lom lo tak sha in doi thiam nu chu boral to in afanu in chulai mun chu alo en kol to a siani chuan thil thlen dan zong chu shilin malak dan tur ti azota chu nu chuan atak sapa ngaya letle adu tak takani chuan athin lung chung ril ber angin du thu sam tura shilin chu tiang thil athlengani chuan thi chu abo mak tur thuashila siani chu ho in athil sha te chu sha I chu ashil chong vele a chu thua sha chuan sha I chu ahlim kher mai atopa chuan atak sapa ngai akele theidon ta ani mase siani chuan thi chu atibo ti ang che chuak le an unaw chuan thi chu zongin vane thak takin an mule hlau an unawa an omdun lai takin sha I fan sa chuan ron hufu in thalak pian tuma engtin tin moni an tlan che thei sham an no pan lai hlim taka an tlan chiat lai te anin fiam chin lai te le hlim taka an nui dun lai te chuan she chuak war bok hun rei tak nuwa an no pan lai ang che in hlim takin hunan mangle theita ani atop nan siani chu songa muturina kala songa hne na amizia adanglam thutani po in shiom ti lo turina shila chumi zan chuan siani le shai te chuan thi chu wan dunin an tak sapa ngai ve a letli an du thon soya mase atuka an har chuan engma thil danglam omlo chumi omzia chu an pani in an ril ru tak an soilo ve ani chutiang ani ta ka chuan tuna anom danang hian om chhun zom zel an rem ti ta a ni khat chu siani chuan sia I chu a hlokopi lo peturin atia sia I chu akal na tur kong en lova akalawangin motorina sutrepa chu siani chuan lo mu in chan hi matuma an pani chuan in ko in ni khoshilovin an oma damdo ina har chhuakin an taksapa ngai ve an kirle to ani doctor mel amu chuan siani chuan makati takzet chipetu doi thiam nu nge khani doctor chuan amo phurna atlak fel to thuashila siani te unaw chuan anin lai chi na chu siam tha in an no pan lai angin anin mangai le thei to a damdo ina tanga an chwa nu in sha I chu alai zon nu thil ti nokte chu siam chaturina kala songa mu in tho dun adu to lo thuli a mangai lo thuashila siani po a ui nen an leng chuak le a John nen in mu in John chuan
angai na thule achunga akhosak chindana wangkhan ngai damdilin a phone number adil zui boka siani chuan ngei hle ma se polai taka changin a number apek theilo thule midang du anei thu ina chang ami soi chu songa ani nge Jona chu kalsanin anun phung pa nga in nung le ta a online program a chuan zain alam chun som le a le lama sha inen an zai dun thei don tak lawa chuan songa po in zai pui tur danga zonga audition a chuan sioni po chu telve in atira chuan azam ema mase a huna lo thlen chuan a huai sen na zong som khomin songa nen an zai dun lai te chumi thla in chatakin an zai theya just te beng po atitlai hle songa po in azai chulo ngai thlave in a thinlung a fan rei na sia ani chu a siat nu angti in a zai pui tur chuan a thlang ta a an pani chuan zai dunin siani chuan nuama ti hle a chan chu tuna chuan ama tak ani na tak nen ami ngai san le amangai kianga in thup ngai mi alavin a zai thei to wangani tuna chuan a suang tu a fo chin chu ataka thleng dikin an unaw chunga thilmak tak thleng khan an dam chung nun a soi danglam sakta ani ole engpo ni se ton chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video top thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutuile vek ule